asiruk lain o chen som ni paruk na chen to ber kan lo thleng ta ngai nom tluan parani he thon thui ziak tu tluang te pa zo te kap luai te thian dun chuan kham bul thut chun thlenga kham chuan enin chu kham chu mol ul tliang deuh hian alo koya chumi koilaya chuan kan har satak tur hian korang deuh bung deuh vut hi lo oma chulai reka chuan tui chu lo luang her bokin ani pani tan chuan chulai han kan tur chuan bei fe ngai tur hi lo nia dam tha chu ni se eng tin tinemo kalmai thei tur chi chu ni kap luai chuan chulai chuan tom na tur ani te a ring ruma thong le po an bei se na sang te chiam lo ani helai kham ko hi lon chuwa theina chuam se him khat chuan kan hi mong mole an ti chuan kap luai chuan helai thing zung thar zui hian eng tin tinamo chuan kan lon thei mai ka van ring em tina lo changa chulai chuan thing zung chete hi ain phan chho vea ma se tran san tur chuan duai na tlem mani thong le chuan kan ti chin nge chu ngai ni lo ti le supin atiang chu paita thing zunga chuan ban chhovin thing zung la chu kham lunga chuan a bei thlor mai boxia akut chuan man pial hlau takan manin akele lam la chu atang thei si lo akele lam chu khai oi zar reng maya achang chuan han sot deuh au avin dung chen vel lon to akut veilama von tur chuan zongin eng tin tinama chuan von tur chu mule maya chuta akut dinglama von tur a zon le lai chuan ara chu pela ain khai tanol mai akut velam chuan in mantang shama ake chuan ra chan han zongin ara fu ta ka chuan akut dinglam chuan von tur a zong le a zoi lon chovin kham ko chu khoi fu theita kham han lon chua lai tak chu a ha to deu wangin har sa tingang mai von tur awang boxia akut chuan an dap kualin nakina chuan tlema lung han bok deuh hi adap fuwa chumirin chan chuan in pot kai dona alung von chu thlon le tatlat mai atol chu lung kawa chuan eng tin tinamo hian in vuan tanga ma se ake chuan ra chana nei lo wangin a in then ta vai mai kap luai chuan asir ding lama thing zung chu ra chana mang turin lo hrila ake chuan thenin arap phamai si lo voi tamati hnu po ara theita si lo wa chuan eng tinamo in siam remin atak sa chu an son dewa ti chuan arap phata alung koi ko pong on na khuar deuh chu tan chanin a in pot kai theita kap luai chu an lon vele dona thong le tan chuan ara tur hril chu thil theilo tlukani aum na tang chuan an hnuai kham chu a hmu thei si lova a pia dewa chuan in sonin thingbul be chanin a dak thla du thu sam chu ni lo ma se tlem chu hmu thei ni kap luai chuan lon ve tanin akut veilama bana piang mai chuan anak chu na le zok thina a tho cham mai don te chuan an hrerum ruma muang chang chuan ain ban chho ve ta a ko chung lam chuan ron noin tho ka har satal mai an chol wanga chuti lai chuan an mel ma te thom po an hre thei to an lon chuam han ron muni vai chuan ka rem takan ni sia an buai khopang le an chol dat po chuan a wai nain von be renga ngaya a ha dam te chiam lo ana tur chu a thlana far zoya eng tin ma chuan kham ko chu thleng ve maya ma se ama bak chu hupur om takalani kham ko in hlang kai tur chuan anak chu adel nge ngai don sia thlendona ruaya chuan buai thlak takani an beingial thina a tho chu cham deuh tlat maya chuta thong le chu bokin akut le lam chuan hrui hi vuana le lamin kap luai chu pota chu tiang palian le ri than po chu tum chu thil na mai lo takani indim chung chuan an in pot chuak thei don lo ti hriain kap luai hne na chuan lo in ring vela I thei to kin ron tol chawng che tina pot ta hroi maya kap luai nak pot hip zok mai ma se thi le thi ti chu ngai to ni
ani point seruin athatop chuan atanga anin pot chuak theita engemaw chen chu chelo chuan anan mu wanga an chau zia te anan ngai tua an nui lam te za chutiang kai chau theita ka chuan kap luai chuan thian pa kan liam dam doi turian zong te kein thanglam hi kalo ve nge tin asilai chu lek chuaka khatia thong le alon chuata ka khan ram shui chatin khama chuan mora thak tha kap luai chuan an ral thuam le ipte pui chu khai chho tirin ol samang reng takin an la chho the ni chuta thong le chu bai au pa hian kham chung ram hnuai chuan a pil bo ta adu zong chu mu mai si lo a thian pa chu ngai tu deuh bok nen muam da zet azon nu chuan a thil du chu muta liam a hnoi tur alak fel meu chuan arin aina re ni chulai hmuna chuan song bol ngalin song bol sa ken ta ka chuan hun po du rei phian maya alo ki le chuan kap luai chuan khai iwat lu hlum tai ma ka lo ti mai sin lo ti fiamin helai thom nei ai chuan tin karon deng som ngala thomanat lo deuh karin wangania i khualo har deuh ni mo tinaron nui vura thong le liam chuan hnoi ma sain chumin hnuwa kap luai liam chuan ena thong le chuan a thian pa liam chu ana mai lo ti ria anak ru khoilovin a malam dewa tang hian a hnunglam hoi zong in silai mu chu luta a hnung zang ru khoilovin a vun pui chu tlang che si lo hian silai mu chu lo la tang ani chuta thong le chuan thian pa han bok rem deuh te han tin kap luai chu boka chuti lai te chuan a hmuam ma tang hian thi sen hi aron chuak zoi mai ma se na ti hmelang chuan a om du mi lo maya chutia borem ta ka chuan silai muina do pona zon chu a kol nam zum siam tak mai chuan an pir thera kap luai po phuzok mai azung chal chuan silai mu chu pir chuak ta chuan adam doi song bol chuan hnoi ngalin a malam liam po chu anti fai saka an mel ma te thom kha an hnai hle ton hriat lain ron lan ti ro chun nei tatlat lo maya an re wang mai an ngai thalo chuan thanglam chuan han bi de ka chuta an thlang hun fai pia thing huna tang hian silai ron puak ta dot mai kap luai bek bula chuan ron thofuwa maya arang takatlum le ngalin kham ko wa chuan tran hun siamin an bok ta aron ka nalam chun kap ve thorin aron kap tu te chuan an om hunan sona wangin anom na lai po hriat thiam har khop mai engemaw chang chuan aron sai ve le zau thina pakat zok tu hliam tur lo ni se ni dangan ti danangin pakatin kham chu helin azu ve tur hi nia tuna chuan han che tur zok ponom chuang si lo khamaron kai lo nan thei top lo chua chu an ti thei om chunani anon ka le lai chuan kap luai chuan om na chu sonin nimbu kar tang chuan ngun takhian a lo thira pakhatina ron kap zo chia om huna son lai chu muin an kap ve ngala chumi rual chuan tlum le ngalin a thanglama chuan natur thom chu omta a ka fu ve hle inain sia heng ho hian adu aina ron ngamin aron hliam na tlat maya are wang nu chuan mel polan mu ma lo hian kap luai chuan a zu kap lea heti lai hian thong le chuan aron ka na chu lo bi ve thunga ari nang ngein kap luai silai ka chu aron chang le rang khop mai chuti rual chuan thong le chuan lo kap ve ngalin ani po chuan atuma hla lo ti chiang khop maya an thom chu ani tan chuan ngai thak nuam takani tuna chuan ni point herview to maya an rin dan chuan pamhei zan ria chum hun velani an ring toa an mel ma te chuan aron kap deuh renga anan chol le deuh lai chuan an hnunglam atangin silai voi ni ron ria kap luai mal pui chu sale ta zok mai an na chu ti hle maya chu ti lai chuan thong hle dar po thil rit tak hian aron del ni mai hian a ria han room hokin azang thal zong chuan a let ngala mi panga vel chuan ron hnai ngalin panga vel bok hian aron pui le ngala an tan chuan chet ngai na om talo an hliam chu thi pui tham ve ve ni
an silai chu an lek ve tak na duai chuan aron hnai chil ma to chu ta then khat chuan ron tham thovin aron chir zot mai sia an khom hu po chiang lo zo ta kham hnuai om te chu an ma ni soi sa tu te chuan an zu awa an ni chuan kham hel na ten thil hnuin muam da vela chuan aron thleng chho ve le a kham hnuai lama tanga lo chho chu pathum chia an ni kap luai te hian an lo thian ve nual ti chu chianga pasuya ta o khan an hual chunga tangin an chuak to tian hrawata khowar velen hnu chu chuin chuti takin an hnai chil ngam bik si lo silai kan thiamin an rem hre em mai ti an hria ma se an hnu ma tangin hliam na takan turani ti chuan hre thei ta anum phak mai done mon ti line rin ai tak chuan phak an har le ngal chuta khaman muta chulai chu hanlon ol samna lai turan musi lo chu wangin thom dim takin chulai ram vel chu khamlan theina huna tang chuan an en kuala han hel na mai turan mu lo wangin thingzung thar tlem te omna chuan an lon ta ni an ringa chulai mun chu an ral mek te tan po tran mun thatakani tian hria chu wang chuan a fai lai po anin lan ngam lo ani heti lai hian som panga zet an lania Amazon khan an mel ma te hian an hual chung omreng chung khan pangangot mai nun nan lak saka chu wang tak chuan meidon san pon tum lo shima lo chama ki le chu thi hre takin an hre to ni soi ching le khamling ho chu mi som zet chulai kham hel na zong chuan an chuaka ani le valu pa cheu thanga tlangwal thang ko e te chu tlangwal pani dang nen an rilu lak pen nan an mel ma te chu lo kap turin an oma silai po pani kolin silai pani chu anin man choka an ti dan tur te in hrilin atira chuan an rem ruat na chu fu hle in an hria silain ka zo vele anom na chun son zela mi hringom lo na hlir chu an mel ma te chuan ron ka wangin an bum chiang hlea ngain an nui tut mai an thian te chu an ngak le ta chu ta tlangwal pakhat chu silai kap tur chuan han tin aka zo vele om na chu son turin an tia ma se an rem ruat chu fu tatlat lo mai chu pa chu chiang zet mai hian an rin lo na lam tang hian aron kap ta pasuya chuan aron ka fu palani alaring fana an melma te ral hra jia chu hrengat se zong aring hlel lo turania chuta pakhat zok chu silai pein kap tur chuan an tilea aka zo vele om na son ngal turin ati boka kham chung lama tang chuan ron kapin silai khuam na chu pa chuan an kap ngala ama po kal son ngalin ma se ahim tabik chuang lo anaka chuan fu zet mai hian aron kap le ta rei po thoma nei lo acha thlanghal maya pasuya chu athin rim tak zet mai thingzung thar phen chuan atom sau sawa akap ta dota ma se asilai mu chuan poya khoi lo ti ro chu hria chuti lai chuan an mel ma te chaka tang hian silai ron rita dota thom chu hrengalin an thian te chu an che fu ngei ni na hria an than ngal ani poya ti te vak lo ma se akut zal nge tha chu achak tak zeta nakina chuan pasal tha soi chinga chon ron aw lavin an kham hel na ten zo chian hu chuan kham ko lam pan chuan an kal ve ta heti lai hian valupa cheu loi hovin lungbuk pasal tha te chuan an thian te phubala tura kal te chu an chin ngai ven turin lalngun khu marem ti na nge in jing khowa rul de tho chuan an chuaka muang man an nilo tin hriain kho en chu zong an kala har san nuwa munrem changa cholin ei turan siama atuk zinga chuak lein munrem changa chol pain tuk thuan an bar le mai thina chutiang chuan nili zet an thang ta tlang an lon liama chuta thingbuk lim bela chon fak mek lai chuan silai puak thom an hretatlat mai chon hu herzet chu ni towa chulam pan chuan kal ngalin pasal tha sang bila chuan ma hruain valupa cheu loi chuan hnu dol thunga an vai chuan mi pangan ni an zinga hian tok chunga potel vea thoman nei ngam to lo
chu tian kal lai chuan korte tui luan nan thlenga chulai mun chu a thlang kha mania khama chuan tui chu in khaw thlain ari sung mai a thlang lam zel chu kal ngai nom lo khopin a oina khok ro kani tuian in mek lai chuan silai chu ron puak le ta zot mai le kham hnuai tang te chu an che fu vak lo ni turani natuar che thom le in ro sa thom chu aron chuaka chumin hu chuan re wangin an ni la chu film khur takin kham chunga chuan thing thel kara thom nei mi lo hian an pheya nakina chuan kham chuan zo pheina lama silai voi ni hi puak lea an man mo zual sau mai an thian ten ni le ni lo chu fia watangai ni valupa cheu lue chu angai thachi lova kham chunga silai ri kha a toi tak mai sia engemotak chu an ka fu ti chianga chuta mishing in aw lang thom chu hriain kham hnuaiom te chu an aw ni ngei turani are le ta wanga thom an ngai thlak po chuan tui khaw thlari chu a beng chen dewa wangin thom hriat chu a har sa sia valupa cheu lue chuan thomom nei kan hlat vak to lovin ka hria pasal tha sang bi le hen hmalok se keinin an hnunga muang changin zui tengu tin arot nang chuan sang bi la chuan ma hruai ta heti lai hian pasue chu alom kher mai a ho te na chuan kap luai te thian dun engma hre to lo chu thinga phuar bet turin atia an hliam atanga thi sen chuak chu atam thama wangin an dang varla to mai an khoyangang chuan an omvel mai maya chuta aral thola tui chu lain an thea an ni pani chu vai de urwai hian ron mengin tui chuan an han the non lea an lu chu thingin an mit meng te po afia ta deu pasuya chuan an harti hria chuan an chetin reng loin adiriam ngala engein hria ta thong hlea sum dong mi ver ther tak khai ni lom ni I chung te pubai ron la chunia kapa nun nakha nang ang omna mu mal nei lo tan lak mai chi ni lo khoi hmuna pom la kapa thi sen man chu rul turin karon kalang ti te chu lo ngai tu na chang ta hriat ve turania tuna chuan in thian dun hian in top na chu thleng don ta rein dam to don lo tian kalsan ta chewila muang changin thi ula thaturania ma se ka khonga yang cheu ril tram le na tura in thi ai chuan ka ku zala nge hian thi ula ka du ni voi tam tak thi tlak in ni tin hreteu ati phiar maya anom na lai vel chu sam fai tirin voi le khata thi chuin phu lo ti hian in them thiam nan kan hmangang cheu in thi mai lo nan in ke tang khan kan kap photanga chuta in ban kan tum lenga ti chuan zoi muang in thiang in nuk chat lawa kan le thiring reng su ati le ta thong le chuan iti tur chu ti wat la ti nia him takin khuai thleng chuang don lova kan thian ten aron zui don cheunia ui hur paitluk love mi che thei to lo ba ki I be ngam lo chu ni hi a lo ti khau mai le pasuya chuan engei la be se ya I thian te chu khoi angenom miron be ngam ni ring reng em ni miron be ngam ni se tu na hian aron thleng tong chu ka hlau ring reng su helai hian ke ni le nang ni chi kanom thom dim vak po ngai lo kan ka huna cheu chuan in thei to pinin out don nia nature theyang ber turin ka soi sa don chewani tu na in hliam po kha a 90 mo kha chu nep takala niang tu na in ti siang na chu tran don ang ule kein kan kam ha sange tin an sam fai na hun tang chuan ka tumina pheya mi pa ngai tan chuan han ka thel na chi ani lo shima silai kap thiamin ti ve tan chuan du na lai ka fu chat thei turani pasuya chu akele lam thin akele lam chu malama chuna pen chuaka asilai chuan thong hle chuan tin wangin a cheng chu muang changin an ka wa chuta asilai tin ngi le chi ti chuan thalfang hiron thlok fuain a oma chuna bur chat mai a thian tela chuan pasuya chu en lovin thong hle chau chun lo en sia
silai po puak dot mai ma se pasuya chuan a hmalok hlam ni vel chu aka phutta sura na thelte chu leng chumin a thian te chuan enge to lan thre si lo then khat phei chu an nuya za dewa anila chu engma hre to lo ti hriat zet hian a silai bula chuan a oma thal fang vuan chung hian alo mumeng kur mai sia thong le chuan eng angana po to don se tre chu alo tur chuan alo in se ru ve fana silaya ka don lai chuan en point ngam lovin amai mi ching top mai ni silai pu ruala atak saron na tura ngai tu lai chuan eng tin ma om ta silo an hoi phei chuan pasuya zok chu alo hlom reng to maya amak tilutuk chuan a oi lo hial zoka amu mangani te chu ring rumin chuta suang neu ho chu ral tinan au thata chumi rual chuan silai puak zotin an tlu thum dot mai thalfang churan thlok fur reng mai boka som chuang lai kha tuna chuan panga vel chau andam ta aron kap tu te chuan silai le thalka chun thiam hle tia chianga chuta le valupa cheu lue o ngei mai chuan thian teu lo lungai reng su aron ti tamaya an har kok to mai ni chutian ham hai lai chuan sang bila chuan bong ule ati rual chuan lungbuk pasal tha thian chan thi ngam te chu an chem hu min melma telama chuan aron tle thlata suang neu lam la han tlan chian ngai nom chuang hek lo le an tran na lam la kham hnai lamala ni zuya ham hai bok lau thong bok si tan chuan chet vak ngai na om lo an milulak chem te chu hu min an lo ma chon ve top maya silai lo lek na chang hria ponom to lo an silai kol tu te chu an thi zo to sia chuti line le lam la chu thinrim in sum kar na nei mi lovin an melma te chu da that tumin aron che sia an thian ten na tur chaw tak anan mu phei chuan an thinrim na chu a so hian a so bulani ber mai phim khur na hlo chuang hau si lo hian aron bo ta thi tha tangan nia anin veng ton vek box sia chuti lai chuan anin sa wanga thom chuak mai lo chu thom dang hriat tur om lo anin zan boka anin beito khop mai ma se chik taka en chuan suang neu lam chu an tal boi deuh tir hriata a beitua tang lovin anin veng sham ani ber mai than rumala chu a chak tilang reng maya suang neu pasal tha soi chinga chuan a chem chu pa ngai takalo dan mai hi atuma ma se a chem chu thlok nol mai chuti lai tak chu manghi na chuan a ngong bula adar la zong hian an sat pop mai le a chem char tuma kun lai tak chu alua thei to pinaron sat lea a tluru mai suang neu ho chu an tana phet tan ta an pasal tha bera chu atlu to sinen anin beilak lo box sia kham ko wa chuan an tlalek lek mai chuta in thurwa lang shimin sang bilele than ruma chuan an nor tak takale an chak dun boka eng ang poinin dang ma se tharuma chuan ngam hlol heklo an tol lo thei talawa pahni te chu au ruai chungin khama chuan an tlatang ngea in peturin an ti box silo an thei angin pahni chu an latang ve fata khamlinga chuan an zinga chak ber than ruma chu athato panorin hliam nge tum vea anila chuan enga vak angai lo ti hriat zet thiana chem chuan a sa chi maya khamlinga chu petek nokin a hliam zonga hliam em lo kham ko wa chuan a dak zuo maya aron le tan hun po siam rem main cheu luai chuan na zet maina hnung zanga chuan a lo sa ta thing thiropin than ruma chuan a ngong aron sa zui le zata alu chu kham hnuai tla thain atak sai ro chu kowa chuan khur ngut chungin a zalta tok chunga le sang bila chuan pakhat ladam chu lo bei vein rei be ngai lo chu pa chuan tok chunga chema lo dan sham lai chuan sang bila chuan a luwa chiang zet mai hian a lo sa ta asa thoi deuh nge ni a he khuam mai asa thoi deuh nge ni a he khuam mai engma hrelo chuan a let hlom ta renga
dam chuak chi ni lo wangin an sa hlum talo loa an thian te chu an dam ngen thi ti po hriat thelo ko pa an soi saka wangin melma te chunga chuan zangen alan tiran tum lo ani manghi na chuan a thian ten an hne me kani tia hriatin kap luai te phuan chu alo phel saka kap luai chuan mengda wa diar chung hian e khai kanau miron pui ani mo avalo mom em tin ni kho hrelo chuan om ngala thong le po biaklak om meu lawani atong vai deuh reng thunga tuisik chu lamin an hmaile lu te chu a khem nian nuan maya an taksa ni se duk thlia thlu boka an melan mu chuan an jing upa ber cheu luai chu beidong ru kher mai mun dangan khoi che chin ni lo wangin chulai hmuna chuan en kol phot mai thainan thria mun rem lai chuan buk te sain ruang te chu kham hnuai laman the thla chulai hmun chu fai taka phiatin thisen bua te po a thei ang chuan an thiana an pahnih chuan thataka mutirin an hliam te chu an ti fai sakta ma se an hliam an en chian meu chuan an be se sang lo khop mai heti lai hian zaku te po chu mual koi tangin asiruk laina ron thok chuaka tun tuma chuan lungbuk lalfanu ngun pari chu rim thluk nge tumani an thok ri boka an cham chunga an mamo zual pui tur pon kenga an tuman chiang boka hlotling nge turin an cham chunga an nung changte po uluk turin an in cha hloma an tumlok angin mei thai tial wangi na chuan an in ngat le tarup mai tial wangi fa te ton engi le khuang loma po an hlim hle maya pasal tha chong luran en chuan thlengin midang chu lal khon bol ina an in sem dar thunga ngun pari po chuan an lo thleng ti hriatin mu chu lo chak ve deuh towa alo ngai na ve deuh to ni kap lu ai nei thei don lo ani rau chuan zaku nga chu nei mai hre lova ma se nei don ani point kap lu erem ti na lak masak phot chu atumani chuti line lungbu ka chuan phundama khuwa mual ko etangin lalfapa zaku nga chuan ngun pari chu rim turin aron thok chuakani ti chu mi zong ti berania lalteril ruero chuan ninga lai aliam to si an pasal tha te chanchin an la hremi lo mai chu amakan tin an ngai te po thalo deuh towa lo chuan opa te hne na po angai tu thu chu a soi chuak ta nge ngea upa te chuan ngai thalo na tura om lo thu lo soi ma se aruk tak chuan an ni pon ngai thabik lo ngun pari tak po chu engtina ma hian ruak deuh huai hian in hria kap luai nei lo tura in da wang te ni na ngai dewa lim chuan tum viau ma se a chung ril chu lim thei si lo chumi ni te chu angui nge hian a hria alung len hnem turin zaku nga chu mu vat te po achak rum zo kani chumi zan chuan zaku nga le thian te chu lal in an chuang kaya zaku nga chuan mu chak em ngun pari an mu chu en ngoi om hi nia ma se en thangam tlat lo mai ngun pari na laman hoi te chuan mundanga hoi dai thina mu chak ngoi mu tumakal ta chu akianga te thunga ati puyang chu tia thian ten an be sei lain thil ho te soin midang chu biak san le dai thina ngun parin ukung indammo in chamrei donem tian biak te chuan thial noi deuh chung hian kandame kan cham chin tur po ka hrelo ka thian te thu hi ni mai te ti noi kuala chuti tak maya nulami lo si na aril ruan ve ngut mai chu amakani chuta upamin triau chi na chuan kanlal fanuron rim tu te chu pasal tha zaku nga te monia hetiang bo ruak luma chuan thu mum thei ngai lo ve lalu ka puya nge sonin son pheiula ti chuan thu po mum nal mayang kan ngun pui puan mor hi idek ngam meong mo tinan fiam zuya zaku nga chuan chan ngai na po hrelo anui hui maya hetiang huna te hian kap luai kha om se atlang nel deuh tur hi nia kap luai tela chu anule pa te zalna kalin anom bolai takalo ni sinen pasal thadang athian te ho reng po hi an re tlok mai sia mak chu ti dewani
pasal tha te kha an kal na chin chu la le upa te chawin an hria ma se thuleng wak chu atam hle ni turani an chan chin chun ngai ven ta thu mai sia ngun pari in leng te ai main pasal tha te voile khatan bo diak mai chuan mi ngai ven le soi chu hlo ta jok tlak mai la le upa te po chuan ze preng lawa soi chu mai chu atha jok em le tin an soi ho thina ma se han nga le lek chu an ti tlu ta ni heti lai hian ngun pari le zaku nga chu an khon bolu pa triau chi na thu mor muang devin apa te zinga om vereng ai chuan tin leika puilama chuan anin suan ta zoka zaku nga chuan thu soina hunani tia hria ma se bulan tan dan chu thiam si lo pari I zanin chu alum hle mai a chap char han lum ziai chu a hreom deuh chu ni e ma se zanin chu danglam dewa antibu naka ngun pari chu na soitum chu hre thowa ma se tong kamatlak cham ve ema wangin hreom po hian om du tlat lo mai adanglam vakem ni ke zandangang thonin ka hria enge danglam na chuan soite tin lo zo ta chuti lai chuan pasal tha chong lura chu anui za lo in sum tranga zaku nga chuan nia alum ema lumiti ve kan ring mai ikianga kom hi chuan anuam hi ka ti ve hrim hrima kan khuwa chuan local vela nuami tingwatang antile daya ngun pari chuan nia anuam mai thei kei point kan khuai nuam ka ti in khuwa chuan pasal than tamem tin lo zo ta anom ve nual mai sakap thei tak chun tama ma seral ma han che tak tu re ro chuan leido kan nei ngai meu lo wangin engang chi ngen ni ro chu hria thiam har lo tin a soi du zong pasal tha chung chang an soi chuan soi tu ra lo nga phian maya pasal tha chong lu ra chuan lungbu kang em hi chuan pasal tha chun tam lova ma se khomon na tham chu ni ve ni lungbu kang ero chu ni hau lova in kho pasal tha zinga po kap loi le thong hle te hi chu an danglam dewani ani pani hi chu tu ma tluk rualan ni love amai ro chu midang po hian ne phau lo mai alo ti chara thil chi sang soi chuan an ti zela in chunga po lu le to lovin anin mang tha ta ngun pari po in chung lama chun lu tin upamin triau chi na chuan pari chu in leng ten ho to ni mo lalfa pa chuan zaku nga hi in nga na tlak tak tur chi ni kei kan lalfa nuam pui tur chuan ka yai mi lo mai lo ti lungin zung chewa chuan pasal thawai sen lalfa pa hi an wang te mai nia ani hi chuan a form kem vek maya ma nia lo leng ve pari ron ru ve ngot tu phei kha chu man na tur hi wangin ka ringa lom le atong kam thiam kha ain tunun na ni om takania kei chu kan lalfa nu loina tur chuan tuna in leng hi ka du pui ber mai alo ti ve boka langun khu ma chuan khai in sum teu tuna chuan atua po mai hi kan phu lo vek zo kani nakina palai mel te kan lamu ve manga chuta chuan kan du lo chu kan la soyang chu tuna zong du thlang thei po kan ni lo hi an lo thu tak viau ani ro chuan kan la soi tlang don nia a lo ti thunga triau chi na chuan ke zong tuna soi po hi sual tamin ka ring lo ve eng po ni se mangai tak en kol thei nge hi nei se la ka du ni zaku an ti po hian du viau chuan ka hria ai nei tura te hi hanin mangai phot mai se tha ber mai a lo ti ve le lal chuan adi khop mai kanan soi manga chuan palai mel mu te po kan ange ti teu thil dang I soyang ati ta ka chuan ti dangan pakai le ta chutia ti sang ten an vor le ta ka chuan an pasal tha te ram mu chu an soi kaya lal chuan kan pasal tha te chin la hi theire takina re mak maya an chan chin hriat danom se ka ti khop mai ma se an tlang than tir chu la hun chi si lo
an re dan hi ngai zonga ngam meu lawani han ti charin eng poni se ni khat chuan ngak hlekila an thomala re zelte ni chuan ngai venturin tlangwal kanin tir mai don nia mi pui chuan min sel nge nga ma se an lo thlen ve mai chuan be sei phot teng u tina ma le ma chu an in chang le ria punei sanga chuan hetian han re wang ta ga chuan ngai tua chun ti tam dewani an kal chan la kan ria hetianga hi chuan kan du lo zong hi kan ril ruwa oma ni lo se kan ti piang mai hi aniang ti kan hlau thonga kei kan pasal tha te kha ka chuang khopa mani chau poral pui phiar tham thiau mai nia thina om takala andam chuang lel zela hliam le thi pui nge tura kan ngai te po an thi pui lova chu wangin engpo tok se an ni hi zong khuaina hualanga nupui fanau nein andam chung te chu an la chiar ve ngein karingani mi van duai te zongan om nge ya mi huai sen van duai tam takpom ma se an chanchin soitlak in an dam kho chuak hlau thina heng dam kho chuak te chanchin hi ni kan soi ban lo chu an ni po hian an chanchin soi tur chu min hu chia zel karinge thi to chanchin chu kan soi ngai lo ania lo ti in zan rei tak thengan menga heti lai hian kap luai le thong hle chu an har thei don lo mon ti towa pasal tha te po an be dong tran ta zan ria kil pe ponom lova anin ngai ven chok sek mai chuta valupa cheu luai chuan me chera chi luain aram hnuailam chu pana pasal tha sang bila chuan zui vatin valupa engai ti don tinan zota mania thong len ka hliam en kol na kha ka lo chi ka khadam doi kha ka ngei e maya ani po an hliam aten hnoin a tuite kha invesen that pha ka ring tlat mai hetingot chuan damin kanin chualo palang ti te po ka hlau ta dewani alo ti ta ka chuan rang bila po chuan zui ve zelin chunga thilla khom te chu chi tak enin adang an zong zela thingzung te po akung chin chein anzon bela a then chu somin atuyan sora then khat chum bokin an thilla khom te chu an hliama chuan an hnoita an pe ma te chuan tuam hnanin chun lama an hliama hnoi te chu alo hil vek towa pun turang poina lang lem lo chuti line an hnoi ve lo te ro chu atui pur maya chunga te chuan an thillak chu hnoin an taksa vung lai te po chuan an hnoi veka chuti line an ni pahnih la chu har chuang si lo hian an soiber hriat turam si lo chuan an tong vai deuh arenga an thil chum tui te chuan tulin tlem chun in vein an hria chumi hnu po chuan an tong vai po chu re ta a kha tok chuan an tul deuh arenga zan reilama chuan an pangsavur te po chu dai tan ta atuka chuan an har nge an bei sei to ni chutia thoma re ta ka chuan an mu ve ta ma se atuama chun mu hil theilo an thian dam lo te chu an ngai ven tlang vekani ma se an bei seng chuan an thachak lo viau mai sia jinglama chuan an khuwa sik lein an tong vai le deuh arenga chuti line an hliamero chu hil sot viau mai valupa cheu lue chuan an thilin tirba ka chotui hnang te chu a in tira thong hle lo chin fo thin tuilum te po siam tirin chung te chun in tira an dam doi lak tui te po chu an in tir deuh reng boka cho ei mu man lo ma se ril tram re an hrelo chumini zanria chum hun vela chuan thong hle churon khu khak khaka chuta ron mengin aron meng ringot po chuan lo mani khoyange ka thian pa aron tinghalin sang bila chuan ikianga khana mu alamu tui ri ni kha ngai tu mani love tia lo chan chuan a hmui chuan phun le sapin amu hil zui le maya kap luero chu har ti reng om lo cho thingan nga wangin cho chum chungai lo turan nga ya ma se valupa cheu lue chuan bu hop chum tirin zanria kil hun vela chuan kap lue chu aron room ta tria fia zet mai hian aron mengta ao chu chan deu wangin nidanga trongang tak chuan athu soi hria ta hara a soi masak ber po thong le soyang tho khani
an thian dunin mangai na chu asang hle in an ria an thidon ani point an pahnia aruala thin tumani te an ring ruma chuti line amazan ayan hardeu nian ria ta wangin an lim tak zet mai thong hle po chu lo har lein amazong ai chuan atong po fia towa thil po a hre chiang to ni na lang han che ta tum chuan an lo khapa che chu har sa la tingang mai manghi na chu kovin arol po fia ta deu manghi na chuan vapan vatin engemoni hi lo shila manghi na chuan rang takin mei chera chia kai zole se khup thur zong turin chulai ram chu fangta ni tlang zol nai lama chuan kai zol chu humaya a hong chu thelin aip te a chuan aka chumin hnuwa tuyom na hmun hnong deuh lam chu pan lein chuti lai chuan tok chunga chuan aron fina kham chang hmun hnong deuh lai chuan se khup thur hi lo om treu mai atam theng ber chu pot point buk lam chun pan ta kai zol pil le se khup thur chu chumin an deng boka kai zol den som chu an hliama te chuan an hnoin an hliam po ama zong ai chuan a lo hil towa an taksa silai mu tang lo tian riat chuan an lom kher mai tuna chuan tui taka mu hi anang towa an pangsa le thlan tui na bual hu deuh zui reng po chu are towa atuka po khowa rual chuan ron har ve ve in kai zol tui le se khup thur tui te chuan in tira valupa cheu lue thil lak te po chuan in lein an hliam po ziom sot khop mai ma se chu ti han dam ngal duak chi ro chu ni lo thunga chumini chuan bu hop te po tlem chun ei vea manghi na chu athal nen chuakin alo ho chuan aram parwa pathum ngot mai ron hona chu omin kap luai te chu anin tira chulai ram vela chuan sanu ma tam dana sa po atam hle in an ringa sawa po tam takani sawa om tuile bu hop te chuan an en kola wangin ni nian liam meu chuan an thian te chuan an kalsan don lo tian hretha pasal tha sang bila po aram wak ngam ta chumini chuan saki pui mam zar mai hiron ka pin arin lo tak mai hian no lo paya chu tiang huna no pai chu mak po tia ano pai chu repin are phim nu chuan chumin atui hang chunin tira chumin nu tang phei chuan mu theinan dam chakani ni thum zet anan omle nu chuan anon thu chuak peita an vung te po chu re deuh toin an taksa te po chu abel kang tana ma se han chet son chu an la har sat khop mai chulai hmuna chuan ninga zet anom to tian hriatin in lam te po an ril ruwa chuan an ngai tu viau to maya khuami te po chuan an ngai tu hle in an ringani ma se an thian te chu zon ngai na pom si lo om huna chuan thaviau to ma se han zon che chin lani lo wangin la om ri chu nga ya ni som don anom nu chuan om huna an che ve thei towa kalte chu han zirin valupa cheu lue chuan zon son thean ni ringa a zona turan buai pui lai chuan kap lue chu au thotin atlu chu ni kho hrelovin om zuya chuti om ta ka chuan zon thei ni hek lo le an thil tum chun thul le nga ya atuga chuan ron har le in kal chuan an tum le a chuti lai chuan thong le chuan a pum chuna ti na vial le tangol ngol mai kap lue ro chu a thian te hmu lovin anui ru tet thunga a thian palem chan thiam zia hriatin ama po chuan a oi lek mai tuna chuan kaltum ma se kalchi zia za ngani lo tian hriatin an ril ru chu buai viau hloma ma se thong le pum na po chu are vele maya chumi zanang reng chuan kap lue le thong le te chuan chon la e tam ngai lo atuga chuan an zona tur chu anan siam le a an thila tur ten pe felvek nu chuan ti pal thil ni om takin an zona tur hlang chu thong le kap lue chuan khaman nam thla tiru ikalang ule tinan kal tamaya valupa cheu lue chuan chumi te pani kho sak dan chu muin anui chu za hle mai an tum dan chu hrathiamin ani chuan ma hruai ula kanon zuyang cheu ipte puya khan chembak ak du su thil dang chu kanon keng vek mayang tin anin chom chuak ta
kap luai te khan an thian te tlom ngai dan khan ria panga chawin an pahnia an zon tur kha adik thein an hrelova han hnial don se an hnial hne don si lo nikhat an chol chuan thapa ngai taka an kalve thei ringin tiang khan an na der ta ni an tumpon hlotling viau mai renga zon poni se an thlen ma pha don chuang lo tian in ria an thian te kha an chaw em ringot dona chu wangin an thil tum ti top danom chun chu nat der mai khani an hlotling phian mai le ngal chu tianga ni hni zet an kal hnu chuan an thian ten to ka an zinga chuan zaku ngale pasal tha chong lu ra te poron telin anin mu chu an phul hlut mai kongkal pa ngai anga chak chuan an kal thei lova kap luai te thian dun zai ngai chuan kalin zoe kalta chu nikhat kalpo a thui lo khop mai an cholna bu kan saklai te chuan kap luai te chu an chet ven phal lova khuwa chu an thian te nen an in to tanga ni hnia chuan thlengin dam takan lo thleng chu lalngun khu ma po alom kher mai khotlang in chap char kun hmana lo huna kap luai le thong le te chuan kumdang angin ku chome chuan zong thei si lo kun manga nula le tlangwal hlim takalam te chu a thlir tu an tanga chak ve viau ma se ti thei chun nei si lo mi hlim lai lo thlir liam tu ni chu thil nuam takani lem lova an ti the tlem wangin chun lama chuan pu man lenga zan lama mi len khom na in ti tamna reivak lawan lenga ti chuan an riana nulaina chuan an mule mai thina chutiang chuan hun chuin her zelin fawang hunoron her chuaka lalngun khu ma point afanutan in leng mel muta thu pachat chi loma se thatakin an in thla nikhat chu tumkai chu apa dam lai an khosak dan te ngai tuain ama chawa puana ta lai chuan alung leng lutuk chu amit tuet la zoya chuti lai chuan kap luai le thong hle chu ti tur em an nei lo wangin an ina chuan an ron lu ta an lu ma thom an ron nei chuan tumkai chuan amit tui chuan thu sotin kap luai ten ron lu chuan a mel chu dik vak lo tian ria ma se engma phei chun zot lem lo thong hle chuan khai ipuan bu chu hleitlingin a puan ponal hle maya tuema chuan kha puan kha ala khal chul nge om sia ka thik deuh tlat mai tinan fiam hluta puan te chu tuema berin an khal chul zia ata tu khal chul tu re ro chuan wang dewani tialo changin thong hle chuan in soita ka chuan ngun parin in lenga nem ni keini hriat ve hi zong atak le dot pot thiar thiam har thina an soi hi tak tak nge ni tian zo chuan tumkai chuan tak tak chu ni mel ma se ngun pari ber hian aril ru pe thei hlek lo maya a boi thla khop mai aril ru boi thui min hril renga tum lo leng to na khiang oi chu lungdam thei hian min ringam ni om kho har sui lung le na bang chuang lo ati deuh reng to mai don ani hi alo ti zawa thong le chuan chuti chu mi mang pian na in zir si lo thapui nang zong mua liam ta la ngur pui run chu lum nang che zong mai na nge tum tok leng chu tia in dom kun tu ranom don ani mo ti na lo changa kap luai chon nu ma ti chi lawani tum kai hne na chuan lalfa nunia lalfa pa bok ane ngai dona chu wangin alung sitakin nei mai sela khuanu na duan lok her danglam turin ti theyeng ma amlo thil reng hi anianga pom thiam hi ngai thu tak zet chuan lo tin thong le chuna thian pa mel chu adik vak lo deuna ria kan chuak mai don em ni tin an pani chuan an chuak le ta an chuan hu rei vak lawa chuan tum kai te na ngun pari chu ron lang ve lola thiani karil ru ha lutuk ilo hre tonga engtin nge ka chan don po ka hrelo kap lue kal san tura kai ngai tu hian e karil ru idam thei lo ani ti nge na tak po ka hre si lo kanu le pa te la hian o po mai an du towa kein engma kala soi du lo wangin palai te hne na thun pot chat lo mai ni kap lue ka nei thei lo chuan zaku ngai nei ka poiti hran lova ma se kap lue ka nei thei thlot lo ani chawin ka neyang
anin min ne tum lo ani point a phal na tal chula ka du ni chu ti lo zong kum khuain karil rui dam don chuang lo aron ti bora tum kai chuan tun mai khan an thian du ni na ron lenga tin la ain chan fiam dan te chu an soya ngun pari chuan chu ti chu katan bei se tu rom to lo ti na ni chu o mangai nei thelo hring nun an man chu pasal nei chung rangin lunga leng veng don ti na nia chu tia katana bei se tu rom to lo ni chuan a mel mu pa lo tura khuala kai mai chu kati thai om chuna ni ta zan ina upa honen min zot le dona zaku nga ta ni turin rem ka lo ti to mai nge o thiani kawa van duai tak em thida ila ka tan hian anuam zo kang a tin amit tui chu nam tamaya tum kai chuan chu tiang tei soile atira indu vak lo mola nakina chuan in la hlimphian thenia zaku nga hi misuala ni lo kap luai tan po thian thatak nin ka sia chu wangin kap luai nei theilo rau ni chuan ani hi ka du sak pui che ni alo tia ngun pari chuan engpo ni se thiani ka hole to mai nge khoya ma katan hian limna om ve lo ni hi beidon melzet chuan tin a chuak ta tum kai chuan lalfanu mel tha le fel adu tak nei chu a phu ve sin le limna chuan muak mol chero se tin ama ria tok lek chuan a phun zuya hun ten liam chuan kap luai te po andam fel viau to mai aril ruin ngun pari te nei vel lai chuan mundanga kalbo dai adua chuti line aru ka kalbo te ni lo chuan lungbuk pasal tha te chuan kalbon remti don lo tir ria eng chuan lampo siam se an lo thlim to wangin an chel lui don ti la achiang sia eng tine motak kalbon rem chang om se tingoi ngoi mai ni chumi kum phawang top lama chuan ngun pari chuan palai mela mule tangeya hemi tum hi chuan zaku nga poron tel velea pasal tha chonglu ra poron tel vele bokin kap luai chuan lam engemaw siamin an zinga chuan a tel thadu vak lova ma se an ni zok chuan an ngain a kiang om chu nuam an ti sia a tel lo lain an zong thuai zel mai nen om dan thiam harati khop mai ngun pari mana chuan se som lai an chiara chu baka abe bom thile dara la tel boka aman chu ro thil zonga chut point asang khop mai chuti line mual koilal zaku nga pa phunda ma chuan afapa nula po ngai saklo chuti tak mai lo zem a tu chu mu chakin zaku nga na veita em mai chu aloma engzat po amana chir se anei thei zong ani phot chuan a uilo in biang na ten ti fel nu chuan anin nei tak chu alo hun don ta lungbu ka chuan trial wangi tenu fat luka hlimanom kher lowang ti turani ngun pari po hlim taka om sham atuma ma se aruk chuan a thin lung chu thapa kap luai mel mu chang phei chuan in ti hlum mai te du thina a thian nu tum kai chuan alo hnem sham thina ni bun seng zova pol ku ten man zo chuan lova tin an buai lea nipui lo tho chuan kil the rok sham ri chu dai vela hriat turom le ta mual tin le tlang tina far tu le wawan vula tlang le ruam te chu ro maina bo pochek boka chuti hun lai chu pasal tha ten ram chua hun tha ngain ram chua kinan liam thina kap luero chu atha zamol lawani anei phalo tur ngain azuna uaitin ria hetiang em hian a hreom don tin ria se chu nei dan kong alo dap mai turania tuna chuan pheng phel hepa khuat lai zota adu berpo khuan dimin mual liam ta a chungril nun chu ruak huai hian a ria thong le poina ti tur chu hailo a thian pa hlim lo chan la chu hreveka kom hlim sham tumin a thla thlam ngai lawani nikhat chu munle ta tangin mi khwal pakhat thi lo lang hlol maya chu pa chu kap luai chuan a hrengai lo ani ro chuan a lo hrengang maya chu pa hming chu dai lawani
trong duin kompo nuam viawa chung te kan tura ron kalania ani ka tang chuan munle chanchin po tam takan ria tlang shu tan thuenga man hi ron chawangin lungbu khi arem chang boka aron tlo kwal mai ni kap lue hna chuan ti hiana soita I huana kelalu done dairon theuro tila asathia mayang tin min cha anti chuan kap lue chuan chu thilan riatin a om ziaman mai lova ma sen ngai tu chian chuan nei thangi chung changa soyani tia hreta ngun pari chan towa nei thangi le zel chan chu du to biglo ti chuan athu ria chu thong le a hrila thong le chuan a thian paril ru tu chu hriain munlet lampan turin anin siam ta an thian te por hril lovin arukin munlet chu an pan ta ni munlet an thlen chuan ani aw veli teina chuan an thlenga murale hru ta chuan lo dong songin kap luai chuan a thian ten hmule chu a har song mai ani aw veli teina anin hmu ta ka chuan len chu po tum lovin an nget chur maya kap luai chuan thian pa I thuron cha kha chiang deuh zokin an soite an ti chuan hru ta chuan soitan dan po ka thiam lo nei thangi min hrilania tunlai hian in lenga nei ni ome anu le pa ten tir mai an tuma ani la chuan a du si lo a beidong lutuk chuan za po don lovin an thu zong chu min hril ta ani chuan in rungal turin ron in siam se chuti ni lo chuan tuna in leng pa nei ai chuan in ti hluma du zok thu min hrila ngai tha chi nia ka hriat lo wangin karon cha top mai cheni an tum dan chuan kumin thal top lama hian ti chu kan tumani ome anu le pa tela chuan tirluan tumna samai sia ani lain ne tum si lo han ti charin ro chun rel tanta an thian dang te chu hril chi ni le ni lo an zo chuan hru ta chuan hril chi te reng mai ilaman tang vekang alo tia chutia hril than ti ta ka chuan aw veli fa pa thua ma chu an thian ta hril turin an tira pasal tharual khu ma chu lo lun ma saberin tlom lovale ka vela chu naron zuya thupui chun vai tan ta chutianga areingial an soi nu chuan arwal khu ma chuan inin runi chuan moi hoya kanon cheu ngainga in lo omna tur chu nakina kan la soidon nia keini ho hian ron cheu kan hau tlatanga chuta chuan in ei tur kanon keng don nia lo lungai reng su ti chuan kan hlo cham thu le kan beidon thu kan soyanga anu le pa te chu kan kutain da to mai don nia han ti charin an chet vel dan tur chu an rel lok na samaya ti chuan chumi zan chuan anin mang tha ta kap loi chuan a thian te fel zia le mang chang an hriat zia te ngai tuin alom lutuk chu ami tuya parol treu mai atuka chuan choi chu thileng kim hrilin chumi zan chuan in ruk chun tum ta zanlai ar khuan thlengin thong hle le kap loi chuan an lo nga ka ar khuan zo lama chuan nei thangi chu lo chuakin aram hnuailam chun pan ta tuivai lama tlanin tuivai kam triau pho mun biru tak pasal tharual khu mana soina chuan an pathumin an ngak ta an soilok ang ngein kalkongan mamo tur zong nen chuan an thian te chu an ron langa arwal khu ma chuan hei khuwa var mai dona tian lui kan ula tluang takin khuwa chuin thleng don nia keini chu meron ngai tu hau su midang inan hu ma cheu hian lui kan watula engma kan soilo chuan engkima tha ti na ni mai dam takin kalang cheu tianin thla liam hnu chuan tui chuan dai ta arwal khu ma te chuan lo thli rangin khuwa var chian to wangin ara le laman thleng po chun hmuwa pasal tha huai sen le tur chel fing le rem ria kap luai le a thian te chu an hmu top thleng thlirin an thlir liam hnu chuan an thla liam tak te zong chuan chulai ruam le ngopui vel chu an hmu don lo tin hrengreng chungin an dap tan ta a top ta ole tikhan pasal tha kap luai thon thu a siruk lain o ti chu a top ta angai nom tluan thakani he thon thu hi
heti ni ta ka chuan naktu zan hi in buat sai nan kan hmanganga atuk le zan atangin muan te khiang te kut chuak pasal tha thon thu orwa tham lo ngai nom tak mai kan da tan le don nia